Sibay vek o. Iflinen Mireya chanela kan lo lom vek chewa. Tun chuma hi chuan thun thu zir tir nei. Tar chak lau tele upate ngai isaka duat apoi mo zale. Faten nu le pati ti dan an enton na satsia thun thu kan ngai thla hau do na ni. Putar le atu panau pang ti thun thu ngai thlang o. Man lai hian thingtlang khoti takte a hian patling pakhat aming je ka hi a uma je ka chu je khlim thaya ti in khwa ami ti chuan an shilar leya a chan chu engdin hmuna po ding se a hlim reng mai thina mi ti chuan jek mi hlim thei engei ti don sanga manila tia an som ti chuan sangha man ai chuan sangha ti nena tui chen ho a thlan jok thu in a chang thin makan ti hle thina kalkonga akallai te chuan mi in no bi buai ma se thatakin changin tongkam moi lo amang ngai lo Jack chuan fapa Hansel aneya a fapa Hansel chu amangai hle a tuma dang anei lo wangin a fapa chau chu anei chun ania a enkol tha in anu te lo po in play takin asyam theizela eitur tha te pe in ati ti puya bual fa in duat takin atimule thin Hansel chuan in bualte adu lo changin thiam taka thlemin in bualo chuan irim chhia anga I thiantin an kom du lo mayang che ti in a hrit thin ni khat chu a fapa Hansel chuan sup a in na bol chu a thlopal hlawa atike tavek maya Hansel chu a chap ta a pa churun kalvatin a lo nema a poi reng reng lo boya bol thar ka leile ang che lungai mata che atia Hansel chuan a pa chu lom thu a shrila hunaliam zela Hansel chu tlangwal mel thataka a lo thang liana khwa ami te zong zong chuan Hansel mel tha ti in an kau thin nula hau te chuan konga an to te chuan biak lo mul mai chu an hlau thina tuna chuan Jack mi hlim theya po chu Jack putara tia hriat a lo hlo ta zoka Hansel pa Jack a po chu a lo tarin a lo chak lo ve ta hlea a hlimna te chu a bau zo ni in a hria a Hansel chuan a pa chu thatta ka en kolin ambula a om reng thin ni liama Hansel chuan me chepakhat Elsie chu a mangai ta hlea anin mangai ema wang chuan in nei an tumta a reilo te nuwa chuan Hansel chuan a pa mal som na dungin Elsie chu nupuya anei ta a Jacob po chu a fapa in nupui anei wang chuan alom ve hle a ma se enge ama huna aton don ti reng a hre si lo tharei lo te aliam nu chuan Elsie chuan ami zedik tak aron chwa janta a Hansel chu apa laka changa lak shandan tu ringot angai to ta a reilo te nuwa Hansel chu a in thlak danglam ta hle a anu pui bula a om tam paule apa angai sakna le za derna te chu a kiam tel tela Elsie chuan Hansel chu thununin adu le lom zong te ti hlotlin na atan a mang thiam hle a voi khat chu Elsie chuan Hansel chu ati tur azota Hansel chuan kapa in thil a e tha em ti ka ve en fe ange atia Elsie chuan ipa chau hi ingai to a ke ve hi min ngai sak lo ve keima enkol hi imo phurna ani lovem ni ti in Hansel chu a thalo zong chuan a shwai ta a Hansel chuan lutuke ka ngai to che alom ka thut puyang che ti in ambola chuan a om ta zoka Elsie chuan Hansel chu apala ka changin ati sang ta a pasal chuan ama chau ngai sak che ati ni a pasal pa je kalaka chuan a chimoi lo so thle a ati du da chan ta hle a pasal Hansel po chu a ngong tel ve ta a Hansel chuan a pa chu adin mun a tha em ti po angai sak ngai ta lo Elsie la chuan soisel tu ringot azunga ipa hi engtiklai po in amureng ringot mai anari te hi abeng cheng si ka hne khop mai ti in Hansel chu ashila Hansel chuan apa chu hawin kapa tlemtal chuan han pim khur vela ifim khur thiam lovem ni atia chu ta chang phei chuan Jack chu akhwa harin afapa nen an inkar po ahlata hle a tuma akum thu le biak tur anei lo wangin amal hle thina ni kumte alo liam zela Elsie chuan fapa nein Harry ti in amingan pho a Jack a pon tu pa anei chu anun ahlim pha ve hle a
Jack chuan atupa Harry chu apa Hansel alo enkol thin ang bukin thatakin a enkola a infiam pui bok thin mase Elsie chuan a fapa le apo an innel ta hle chu adu lova a pasal Hansel hena chuan Hansel min mangai tak tak lawani iparingot ingai tu a ti in a ang le ta a chutiang ani lo ti in anu pui chu shilfia tumma se Elsie chuan a pasala pa chu nok ati hle a enga tinge tar enkol na hmuna ida mai lo ti in Hansel chu a kar le ta a Hansel chuan a theilo hei hi a inania baka Harry enkol tu tur kan mama olom atia Elsie po chuan in chung na zong zong baka Harry enkol chu ama chau chuan a theilo ti a she thiam beta a Elsie chuan isoi dik khop mai ma se tiang reng chu ka peilo he ina tang hian kan da bo anga yang atia Hansel chuan ole ati saketa a Harry apiana tangin kumriat set aliam le ta a Jack po chu achak lautil tela akhom mu te alo fi alovin abing te alo chet ve chana akutle ke te an lo chak lo ta hle a atupa chau chu adam chan alo ni ta Jack chu achak lo sod emawang chuan fian te po chu awan nge thlei thei to lova ni khat chu cho an ei lai chuan Jack chuan akuta khorna sat awang chuan afian von lai chu wan nge theilavin do kana athil swa lai chu atibwa a chu chuan za ngai na nei lo tak mai Elsie chu ati thin ur hle maya he thil hi man to tak bazar atanga ka leini hi tunge chu ang ti in a thin rim hle a Hansel chuan nim a han tuma do sham sham ro a han tia Elsie chuan do sham sham a he thil hi engtiang taka ngai na nge kani sha em ti in a ang shep maya Jack chuan ti dan tur angai to chhuaka atu ka chang chuan apa chu do kan kil ve to lovin chauka a akil lama chuan an thutir ta a luma siam bola chuan cho an pe thina mase Jack chu akuta khorna sat ema wangin bol chu athlawa bol chu ake dar ta veka Elsie chu man mo takin alo tlana hei hi bol man tau tak ka chung te min pe kani hi nang putar hian tiang bol mangtlak inilo kan pa chom hlom le sum khoral tu ini hi ti in Jack chu haw shepa putar Jack chuan bol ke chu enin amita tangin mitui alo luanga chuti lai chuan atupa Harry chuan thil thleng te chu kil khata tangin alo thli renga Jack chu afa pale amau te om dan chuan atina hle maya a hun kal to te ngai to le tin Hansel te lai te amitla alo langa afa pa in bol ati ke chuma athlawang a hau sak lai te kha amitla arun nang thar le a aril ru chu an hle a atu ka chang chuan Elsie le Hansel te chuan thinga siam bol chu a eitur pek nan an manga Harry chau chu Jack a hlim mel putir thei tu anita atupa Harry chu apu bula thu in apu chu ei kham thleng ten a thut pui thina karaliam zela puje ka tan chuan thil thar engma thleng te chia ma omlo ni kha chu Elsie le Hansel te mei bula an thut lai chuan Harry chuan thingbung te chu arim khoma anu Elsie chuan Hansel bula chuan ente kan papa hi afelin mi poite asui lavanya ti in ashila Hansel chuan Harry chu enge ati hanzota in le mesai emni a hantia Harry chuan ai in bol tur thingmang hian siam katuma ti in alo changa anu Elsie chuan thingbol mo ma se boya chu tiang kan mamo hleinem ti in a hanshila Harry chuan tuna ta nilove kapu angatar in lo ni ve huna in man tur hlumwang siam bol te so in ti ke lo nan chu wangin tuna changin kalau siam lo kani ti in anu chu achanga chu thu chuan Hansel le Elsie te thinlung chu khoi hle a an ti swalte an tri chuak ve ta a an che dan moi lo tak te awang chuan anin chhir hle a an fapa in an mit ati war sakawangin anom hle thunga chu mini tang chuan an pa je kapo thatakin an en koleta a an bula omtir zelin a hlim le hlim laute an thli thlai reng thin
Hansel chuan apa chu englai po aven hima enkol reng tur thu atiama a fapa chuan zirlai thatak zirtur a chhop chhuah saka nu le pa tar le upa te an lo chak lovin kan ngai sakin kan duat tur ani kan no pan laia min enkol tu te an ni awangin kan enkol let ve hi kan mo phurna ani ti in atop akharta ani topta